Mizorama crusade kan soirik to chuan pathian thu soi manga crusade hi kan mitha alang ngal furanga mase Mizoram pon abik takin khothlang rama crusade kan soirik to chuan he crusade zok hi anril ruwa an ngai tu ngal fur don ani chung crusader te zinga chuan mi huai sen thon thunga le chanchin nga then khat phei chuan setana betu ti hiala an ngai te an oma heng Knight Templar puithiam sipai huai sen te hian chanchin an lo nga hle maya video game sa tele film mu nom tam taka te mu turan oma voin ni thleng hian khothlang mi ho chuan an thon thu hi an la soi reng thin ani mi then khat chuan thu thlung bom Ark of Covenant te isuan zanria nu nung abot sai chuma wain a inna Holy Grail an ti te chu heng Knight Templar ho hian la kol tha in an la thuk rutlatin an ngaya Middle Age kumlai hol hun lai vel khan Knight Templar tam tak mai chu man khomin an ti hlum chiam maya heng zong zong hi engwanga thlenge niang the PB channel here meka khongoin ka channel hi milo subscribe in milo like sak vela tuntuma chuan Knight Templar te chanchin tak tak thon thu mai ni lo an chanchin dik tak mithiam ten an chuina chu kan ron tar lang don ani Knight Templar te chanchin soidon chuan lo thei lovin kumsang khat don kalta a crusade masaber an nei chuma tang khan kan tran angai dona crusade masaber kha crusade zonga lo tling ber ania khothang mi te chuan Jerusalem chu Muslim ho kuta ta chu sakin rawan rel zuya Jerusalema mun thiang hlim te chu mun sang atangin Christian te chuan an ron fanga Jerusalem chu ram thiang hlim ti in mun sang atangin an tlo lui thinani mase heti hun lai hian Christian mun thiang hlim fangtele ram thiang hlim tlo tu te chu Muslim ho laka chuan an him lo em maya ram thiang hlim tlo tu te chuan suam le tha an tok fo maya sang tam tak chu Muslim ho chuan an that manani chutianga thil a thlen ta ka chuan French Knight pakhat Hugues de Payen sachu in pumpekin ram thiang hlim Jerusalem veng tur chuan a in peta a sipai pariat te nen chuan anlal King Baldwin the second adu sakna le mal somna dong chungin Christian te veng him tu Paul chu an din ta hei hi Knight Templar ron din tran na chone mase an Paul an din tir chuan Knight Templar tia hriat an la nilova Jerusalem a chuan an headquarter tu te chu siam sakin Christian te ven him na chu an thok tran ta mase heti lai hian Knight te chuan sumlak lu vakna nei heklo an re thei hle maya mi puite paisa tho khom mangin an nung ve trok thina lal Solomona tempula sipai re thei the poor knight of the temple of King Solomon ti in mitam tak chuan an soi thina mase hunalo kal zela an ming sei de duat chu Knight Templar ti in an thak ta ni chung puithiam sipai te chuan an na chu an thok tha in mi hriat an hlo ta hle maya chutianga an ron lar chho ta ka chuan mitam takin sum tam tak chuan an vur tran ta mi then khatin an ram le an nei ro hlu tak te hlanin mi house of pa te chuan Knight Templar zom chu anin ti mu tana du sakna tin reng an dong ti la a hun lai chuan adik lo lem lo hialang chutatang chuan Jerusalem a mai ni lo Europe mun sang chuan Knight Templar te chu an pung chho zela Jerusalem a mai ni lo Europe mun sang inzar pharin an pola chuan mi sing ni vel zet chu Europe le Middle East vela chuan member an nei der to ni ma se Knight Templar ni hi thil ol ai alo ni reng lo maya in khwa khirna dan fel le khau tak nein thutiam harsa tak le khir tak an lak nuwa po dan khau tak ni tina an man tur an nei boka an ei thei chin te anin bual hun te an in cheidan thlengin dan khau takin a phuar tlata meichia phei chu an hnim nai ei tur anilo top mai ni an Poland ron than chho zel ta ka chuan mitlem te
khwaljin veng him tu ni thin kha sipai Paul lian le lo omber an ron ni chhota a crusade indona rap thlak le harsa dewa chuan Knight Templar te chu an tel ngei thin ani heng Knight Templar te hi nasataka train an ni mai ba ka ral thuam to ber manga thuam an ni a mase an ral be thiam na le an ral thuam to tak te aya an hming than pui jok chu an huai sen na hi ni indona an tel to chuan Knight Templar te chu tol kir shim khap sak an ni a indona tual zola Knight Templar flag ain zar chung chuan eng ang poin in hliam se tol kir lovin melma chu an be chhun zom char turani indona an nunna an chan ta ni poin chatuana nunna an be seina chuan ati chakin ati huai sena Knight Templar te chu lo nei lo sipai huai sen ti in an hra thin ani crusade na hmuna an om to lo hnuwa po an Paul chu an la hausa in sum an langa hle maya an sum mang te chuan aram zau tak lein kul le cathedral tam tak an sa a chung zinga tam tak chu vo in ni thleng hian mu thein an la omani cathedral le kul mai ba ka lo te grep chin na hmun te le farm zau tak te lein mi tam tak an chhor boka in do long tam tak le thir cher na hmun thlengin an leya tin Cyprus thliar kar zong khu an lei vek boka chutiang taka Paul lian chu zirtu historian tam tak chuan Khovela Multinational Corporation masaber an ni ti in an chin chia nge ni chutiang taka Paul lian le hausa an lo ni taka chuan mitam takin an sum te chu an puk sak tran ta a chungzinga chuan England lal Henry III le King Philip IV of France te chu an tel nge ni ma se Knight Templar te hun du om le an wanglai chuan chuai lam apan tran ta a Jerusalem chu Muslim te chuan chu sakin Saladin Paul te chuan Jerusalem lama chuan ne na an changa Muslim ho chuan Jerusalem a chuan ro an rel le ta ni chutia Jerusalem bera Christian ten ro an rel thei tak silowa chuan mitam tak chuan Knight Templar te chu an om atulna an hrelo tran ta tin Knight Templar te poisa puk tu kan tarlan tak France lal King Philip IV le England lal Henry III te chuan an sum puk chu rul an tum reng lo mai alo nia an lal ni na chu mangtang kain an fin vervek na chu Knight Templar ho ne na chuan an lan chhuwa tir ta ni an lal te chuan Knight Templar te chu dot mang chuan sakhuana atanga kalpeng tia puin Knight Templar ho chuan an cathedral a chuan cross chu chil chhak khumin an zun khum thina pathian lembia in mipat na te arukin an mang thin ti in thu an chhuwa ta mia mai ani chuta tang chuan Knight Templar hruai tu te chu man khomin an pu na chu adik le diklo hriat tumin an dop tran ta a middle age hun laya mi an dop dan rap thlak tak manga an dopa an ngai sak nuwa chuan an pu na nilo pui chu an hruai tu te chuan an pom ta a Knight Templar te hming chu ti chiatin a om ta ni an pop chuan Europa Templar zong chu man khom vek turin thu a chhuwa tarup maya mitam tak chu manin rorel sak an ni ta a Knight Templar sang chuang chu thinga phuar betin hal hlum an nia an kan lua lai chuan an lal le an pop te chu an chia an lo a Templar tam tak chu an thuam te hlipin an tlan bo boka Knight Templar te chanchin chuan a top a thleng ta ni ma se mi tam tak chuan hetiang hian Knight Templar te hi top lovin aruka an din zui zel ring an oma chuwang chuan thon thungai nom tak te piang chuakin an chungchanga hian ngai dan tam tak apian tira an sum zong te kha engtin nge om ta kang tia Knight Templar te ro thu ruk zong Paul an om ve reng bokani ma se voi in thlenga Knight Templar ne na soizom thei Paul pakhat alo om tak tlat maya chu Military Order of Christ
Portugal ramami khu ni in mithiam te chuan an soini Europe mun sang sanga popin Knight Templar te man tura thu chua asiam tum khan Portugal lal Denis of Portugal chuan thu chua chu zom du lovin Knight Templar te chu aman ve du lawa manat nekin Military Order of Christ Paul chu dinin Europe mun sang sanga Knight Templar labang te chu apola chuan atel tir ta zel ni in an soya vo in ni thleng hian he Paul hi la dingin kumza sari chuang chu an lo ding reng to ni vo in ni thleng hian Knight Templar te hnu ma an biak in sakte le an kul sak tam tak te chu mu thein ala oma mi tam tak tlo tu an la nei reng thin ani heng Knight Templar te chanchin hi film series mu nom tak mai an lo siam reng maya hetiang lampang hi itui puyani chuan Nightfall ti film kha kan suggest ve che ni e ole khati zong kha tun chumatan chuan ni le phot mai sela clear tu zong zong te video le a kanin mule theu don nia